buai pu thu ziak atak nge thil theng ngai nom tak tak mai kan ngai thak ma in a thil siam moile nal tak tak te hi lo thlir ma sang u heng a thil siam te hi engtik lai poa cha thei lei thei order thei ani a serchip kalrem chang tan a chen na new serchip forest quarters a panchil thei ani boke in chung ti moi turin heng a thil siam moi tak tak te hi lo lei ve ro le a order du a lei du a cha du tan he number kan tar lana hian boya pu hi WhatsApp le call in biak po thei reng ani e kha savom nu famak deuh kha thuruk luile zetet in kara ka thil ton ziak tu boya pu ole ama sa in rama changte hian ka thu ziak te phur takin min lo chiar sak ve thina achunga thinung takin lom thu kan soi tak me umewani e tin ka thil siam te min lo post sak tel boka khata ka phone number mi run tar lan sak kha kha a chian vak lo wangin min be pop du tan WhatsApp le call in heta hian biak thei reng kani e kaile kan soi tu ma lu tang o kan u nau hi pariat kan ni a ka u a hian mai chia pathum ngut anoma wangin ka pa hian mi pa autte e mai thina kan piang veta hi ka pa chu alomin ni kho ka hriat to viau nuwa kani tele midang ten ti hian min hril thin i han piana i palom zia chu a mo piang hi a hril zel maya zo ma in taran ni emo nula tui choi tur thleng mai hian a hril zel mai thin tui choi ngai hlei lo khan baltrin akota zing tak taka tui choi hian aliam zung mai thin ti in min hril thin heng kan soi vak na chan hi kapa hian min dot ema wangin khoya po kaldon se kalve zuive tumtlat kan ia wanga kan thu pui ber hitong kan i wanga ni achunga kan soi tak ang khian alova turpo trap chunga ka zuya wanga minlet pui le a fair thul thak chang po aw fo bok kapa hi ka chang pian thleng po a nu thloi ri ma zan tin mai leng cho thin ani a kei hian nu thloi rim na po ni se kalve nge ka tum tlat bok kan in thlim zak chang la atam mai aleng tur ka ngen lo nan ti in zana le khachai te minan siam le ri thina chuti anga a thil min siam sak ka boi pui hlan chuan a local le dai mai thina ni sikul te kala kal lo wangin a fe tur hi ka ngen nge ani mai a chang chuan thui tak ka zuya wanga min hruai ve mai chang a oma lam hlanai kumte ani lem lo chuan hroi lo thei lova ka lo va kal khal thina wangin min hruai ve hi atam zok ani ang a lo thlona hmabak zela ka ve maya thon thu min hril thin tu khat chu alo va tur ngen le ngei dona min hreta wangin vir mep tlan vir ti zokila in hre thim zok mang chu tiang chu min han siam le te a hun na yang zia zela no pang ten kan chin war kha a fe tur ka ngen lo nan min siam sak phot angai fo thin mi pa te kal rol hian akal man me ulo ani ber hemi tu po hian tlan vir chu min han siam saka kha le so ta son vatlan la avir char mayang ti in min han pe a ti chuan tlan vir chu la in ka han tlan pui ta a ka lom ngang mai ma se min kal san le dai don ti ka hre chuaka ka tlan vir lampo chungai tu talo chuan ka zui le ta a alova tur hian no pangkal vena chi ani lo wang ani ang chu trap chung kan ta thin chu alo ding topa minlet pui fo mai hemi tum hit chuan tan vir lam kha kalo buai pui rei deuh ani ang ka phamai lo kan net le lokanga
heng zong zong hi chiang taka hrerual kanito kumruka tanga kumriat kani thleng hian zui kala ching ani phak tamai lo chu trap chung chuan ka kal ve zela ka kal thui zong kha ka soi thiam lova kem khat a in a thui mang chutia tlan deuh ti a ka kal zel lai chuan thanglama tang hian savom no hruai anon chuak lol maya keipo chu kading ve ngal chut mai ano chu pathum anni khati lai khan asum zongin kalra thiam lova tu nuwa ka mit thale dan chuan sum thum chu anni ngei to ang apui chu lian pui mai ni in konga chuan a thuhun hun maya kanin kar hi pen nga vel bak ani lovang ano pathum chuan minon pan pheya ka khob le chon vela chuan min hnim vut mai chu ka trap ngam lova ka ding sai ngar mai ani apui chu mi hring dinang hian ading ur maya a om chu viang hian avar kul mai ano pathum te chu ka kong vuanin an ron dinga ka zakte ka dulte chu an hnim vut reng maya lau tak kani apui ber chuan miron pan ve talo chuan abul vel nim kwalun dun pa chuan kong chaklama apeng chhota tlat mai ko pang hi fit ni vel lik turani a apeng chho chu lo chuk le in aka ang zo pa chuan afa te pathum ano pathum hne na chuan local ro u tun china apangin le chuan kan ngai dam to lawang tiniom tak hian afa te chu akawin kong chaklama chuan min pen san ta ani thilmak thlan chuate zinga tel lo theilo ani top pai ano pakhat chopo khan min beise keino pang kumriat mi velek chu min han chin he don nen engtin ma min tinalova min kalsan le mai kha amak ti bakin soi ngai na ka hrelo chuta tang chuan ka pa fe tur hi arwala min hruai ni lo chuan ngenin ka zui ngai to mi alo ka sim chiang khop mai ka pa lo hon nuwa ka han soi chia mai chu himdam taka kala boxi lau thong thin ur boxi mel kha tun thleng hian ka mit thla a ala cham reng thin apui chu eng tiat nge tiamin zo chuan no pang na fam chuan asum zongin hret hiam ve heklovi urin puya te bong pui tiat ani ang katimaya an do zom danin an ngai zon danin somruk chu an nge yang an ti ani chu thubel kapa ne na kanin lai chin dan ka soi maya khang kha atul ve in khata tanga in ka pup cho chho kha ani ve tlata ngai thatu ten in hret thiam ram ka bei sei ani e thuruk li le zetet in kara ka thilton veng chungina thuruk chungram lo thloma an nei kum hian kum thar zo hlima ka thian pading anen sajukwa kan laya akum tak hi ka chiang to lova kum thar zo hlim ani tero ka chiang hle akwa hrim chu kan lai tam khop maya kan zeivak lo nge akwa kan nei tamang huin kan man chau khop mai chomhalama phei chuan kan man mi lova chothulam ni sukchen don ruai to a hlei rual an tiang vel pati le apatil tol pakhat chu kan man ve ram kan laman tlema wanga man bel be sein ho hun to lam reng kan lo ngai tu asilova ni chu alo tlaroi to chu ni in dinga chuan e khai ni atla don ho hun to ho ang ati ta ka chuan alo tlai to nang yang mai chu ta le ho kan han tum chu kan ho du na lam ai nang tatlat lo mai anin kan kala lam tlang konga ho adwa kein thenzol kong motor kong puilama ho ka du boxi tlang kong lam hi chu a hnai zo nge ya a khoi lam zo ka po hoila kong chan ve po kalma in kan thim tho to dona wangin motor kong puilama ho chuan motor local rem chang a ka bei sei wangin thenzol kong lama horot kania anin a teulo a haro puisi kan ti fulo zo kang ti in adu boxi lova kaldu na laminang talo chu sazu chu kanin simta anin apatil tol pakhat achanga
kein ate pahni changin kan ho du na lam ve a chuan kalin thenta ani chu kan sa zu ko lai na lo atang hian thenjol kongpuin kar hi lo fing khat zet chu ani ang kongpui ka then thlak hian athim chu ani de berto ala in mu thei re ruai ang chu kongka po thlak na hi thuruk thlang fe a ania kal chho zelin thuruk ka then chho hian maite phi in zial zuk chan ve vel chu motor be sein kan ding wanga raiding lovin kal photila a local piang kalo pharmayang ti ngai tu in ka kalta zel maya hemi tumber kher hian then zolama changle ser chip lama changa motoron kal a khoi zong ma in aom lo hrim khami kum kha sanga zakwa sumkwa pali emo sanga zakwa sumkwa panga vel ani ti ka hria tunang hian motor ala tam lo hrim bok zetet ka nai chho to tia chuan ka ma kong koya kal liam tur chia korwale ke korbul var ha hi ka mu zuaya kalpui ka nei don lave ti in ka ta sau mai achang chuan atlante po ka tlana in ka phathei reng lo kong mar lai ka thlen chia khan koya liam tur kha ka mu chia zelani akal liam chia khan ka tlan thina angai reng zelin ka hlat ngai rengin ka hlat tho zel atir chuan kalpui rem chang ni tura ka ngai awang khan ka lom viawa koli koinga vel tlan chung puwa nai thei mi alo ani ta ka tang chuan ka hlau deuh ta tlat mai ka du to lova ka hlau deuh awangin ka din mon san deuh ma zoka in hlat fe to tura ka ngai nuwa chuan muang changin ka kal ta a min lo hak ve nge po ka hrethiam to lo a mang chia chuan kong koya liam tur chia chu ka hmule ta tlat mai le ka hlau ta khop maya din muanin omzia anei chuan lo wangin ka kalve ta sela kadin nai dan hi kong kola zir ani mai kong kola nai le ka nai ani mai ti chuan kong kual kan tlan chole chu zetet lui alang ngal ani point zetet chu thleng chia zetet lui hi kong atanga halo te a hian lunglak nan an lo man to wangin kong thleng hian lung thil noi aron tol cham thaveka chumi lei tola chuan thingkang bung lian pui mai hi konga tanga chil chak phak maya a oma chumi thingkang bung lian pui mai phena chuan ka ma kalpa kha a om ta tlat mai konga tanga chil chak phak mai ani a konga kwal to lova a chola ngei po ka muwa thing phena om hi chu a thun in ka hria din chuan ko ki chin chu lange tur hi ani a kading ve taringot maya ti ngai na dang avan wang du kher em kanin ka rat zong hi no pang lungvom phak ang velek ani ang kawa paltang hre ngai em le le ngot doni la khoya nge kom chuanang kadinga ka hoi kol mai taringota ti ngai na dang ka hre si lo thing phena alut lai ngei ka muwa phak thei lo chu tiang mi mak sak chu kalpel phei chu ka hre tak setani ti ngai na dang om hek lo le le ngot thu om si lo kai ti pau khawa enge mo ka saza ok lo ei tu savom po ka ma chon ngam alo mo le khatiang mai hlavin ka khotlai hak lawang ti in ka bok tu thlo ka puwa ka dinglamin ka chempui ka huma ka pan phei ta le zep thu a om lo in la pau khau ngil mai la ka kalpel chak lo tak setani ka nai phei zela azon ka thleng ta ka hoi chho chia lo na in ka mit sir chuan ka mel ru deu mel ru se umai chau ka nia wangin mu ka nei om ka hrelo tlang kong lama ka hove ta lo kha ka in chhir khop mai kan kalpel phei chia zong tu khuma cha du ngei mai kalu hian arbom atiatin ka hria ti chuan koi khat ka liam chia chuan min zui tu anom ti ka hria hoilet ka tum lo minon ti phot chuan ka sat man om e mai ti chungin ka kalwi ngar zela mol vom lui ka thlen ma hret hian mi zui thom chu ka hreta lo mol voma hian midum ho na thok somvel se tur an lo oma sa zu kornan
kan ol ka man zo vek to wangin meizil ka in anbuka ka lut zoka meizil ka la kai zo vele engma po soilovin ka kal le tanal nala in ka thlen chuan dar khua alari lo deu atuk zinga bazara dinganen chuan kanin muwa nimin khan motor chui muem min ti chuan muwe thuru ka thleng fel chhoti ya khan zipakhat alokal lawa ka chuang ho ve da ya ka han ti chuan a oi lo ngang mai a hnuwa ka chanchin hi ka hril le ta thowa a hun lai chuan ka tiang pa ka pal tlang hre kha kala hrelo